Vestis member ni dan Vestis a hian lumana omlo ti hriat tur ni a lumana omlo a chuan form kan fill up anga or tunlai chuan form fill up kherlo point application thatak kan neia kan application atang khanin recruit a khoi vek to ni om huna phone khoi pa in ti vek thei to ni chu ma se ta chuan document nga ya om ta a Aadhaar card emo Aadhaar card nei lo tan voters ID apani na ngai lo hi emo ani hi Aadhaar card nei lo te an ni chuan voters ID a thia voters ID nei lo ani chuan Aadhaar card khoi ma zo zo kha aman thei ni chu hnunglam le hmalam thalak chuan an hlo lu na turin passbook phek ma saber ming account number le IFSC lan na ngei mo account number fia lo te kha pen ten lo zia fia te an ching thina kha zia fia lo turnia kon company hin strict a mi then kha chu tuna hianin company ani wang hianin kan lo hmu hniam thina India ram hi chu atlang pui network marketing a kan hnu fal wang te po anianga sarkar na chete po 4 grade po hmu ila chete han ti mela a che chuang lo example akron mang me ni chu 4 grade po lo hmu ta ila in sarkara khanin kan document te thelu ngai don ta se tiro thelu ngai don ta se kan menga dik nge dik lo ti de kan uluk via wang in uluk ka ngem kan uluk via wang tiro enga tinge Vestis company ani awanga kha lo ti me ro kha hi passbook fia lo ti vel enga tinge kan uluk lo chuan nominee te po kan achena phi chuan ziak lo te an om thina mo tuna hian Vestis kan ID hlut biau tur ala hlu chho tul don ania chuan account nei lo tan po mo account kan passbook kan nei si lawa account po kala hong lawa an ti po khan an lut thei thawa account nei lo an ni po in voucher in lo kha don thei ni chumi omzia chu tun thla point chu ti zat ka lo siama chuan thla lo tharani som vela khan ka hlo tur kha cheng zani vel hlo ka lo nei ve thei don ti na ni chu zani vel hlo ka lo nei thei don chuan account ka nei box si lawa ma se SMS in ron thleng don ta ni tro SMS in aron thlenga ni lo pon kan application atang khan voucher number te om vek ta voucher number te om veka khata tang khanin cheng zani voucher ka lo dong ni chuan a thlale khan order ka basiam ta cheng zako manchina offer oma ka bate order ka basiam ta ni zako manchina order ka basiama achunga khan ka voucher number kha ka ziak ta ni ka don kha chuan cheng zako manchu anon chuta ma se ka voucher don cheng zani kha an paya poisa chu cheng zasari chau ka peta ni chu khati zong khan a man thei bok ani kan hre thia mem hemi phek chin hi Shitya ne. Vestis kan in zia lu chia khan SMS in kan password le ID alo thlenga nga ti bo lo tur ani